Congress Party in ZPM leader LALDUHOMA Lengte ISPAT Industry chungchang THUDIK ZAWK anpua FINFIAHNA vaibelchhe Dawt soi to turin anphut voina aizor press ka pathuthar lakhom tu te ankomna Congress thupuang tu Dr. Lalian chunga chuan ZPM leader LALDUHOMA hian kumsang ni sompariat October ni somni pakwa khan khozol zai ngen waimi hola thua soina a Lengte ISPAT Industry chu sorkarin cheng vaibelchhe zatam taklo na peya chutah chuan Congress kai hruai sorkar chu GUARANTOR-ah atanga chumi awmzia chu ISPAT Company khuan alon lak rulh theih lo chuan sorkarin rulh sakang ti na ani thu asoi ti asoya he thu hi kumli liam ta asoi po ni se Dawt ani na alabo lo wangle athu soina video hi YouTube Hmanga vordar alani le zela wangin thudik mi puin an share ta tulani ati Dr. Lalian chunga chuan RTI Act Hmanga MPCC Legal Cell Member pakhatina Zonet Lengte ISPAT Industry hena Mizoram Sorkar Commerce and Industries Department in loan pek anei lo thu te GUARANTOR-ah po atan lo thu tarlan ani thu soya heba ka hian ISPAT Industry in loan an dil na Industry Director chu GUARANTOR-ah atang lo ti le Mizoram Sorkar po GUARANTOR-ah atang lo ti chu kumsang ni som pani February ni somni pakhat khan sorkarin alo soi dai to a kumsang ni som paruk April ni somni pasari a sorkar thu chua po ISPAT Industry in anbultan nan NEDFI le SBI Govt of loan cheng vaibelchhe somni anlak thu tarlan ania LALDUHOMA Mizoram sorkarin cheng vaibelchhe zatam tak ISPAT ne na loan pe anga asoi chu thubelchhe dol lo ani thu asoi Congress Party chu Mizoram mi puite tana dingani angin atul chuan Chief Minister Puzoram thangalaka mi pui thawangan lo hauto thin ti MPCC thupuang tu chuan asoya ZPM leader Chief Ministerial candidate ni bok LALDUHOMA hetianga FINFIAHNA le ngal mai theih ang chia po mi puite hne na thubelchhe dol lo asoi she lo hi Mizoram tana pa ni tling ani lo zia alantir na an ngai ti soyin Chief Minister ni tumtan thubelchhe dol lo mi pui ma soi thin chu thil ti om le moi ni lova tun nuwa chuan FINFIAHNA thubelchhe dol chau Mizoram mi puite hne na soizel to turin an phut ti soi